hei hi ama ni ti nimin tlai Sunday khan ka hret chi ani anin te ka zuk ena hei a thlalak te ka hmu ta ka chuan mase ka in hriat na ala rei lutuk lova vengi dap chi a hum om hi kan nia kompo anuam ve hle a tongpo a tong du ve a mase hetia arung an char ta mai hi makkati khop mai anom na venga po hian anom aron om thlak na ala rei lutuk lova anin po ala thara misual tak chu ani hmel lo ani chutiangin ruilo khoina sat fak kom bo hrelowa mase ahun kal to lam pangai ro ka hriat pui chuang mi lova a mani lo kai hria kha kan ni wangin mi then khat ka zuan soidan chuan a ruang hi alo troi deuh to ni awma eizol veng pakhat tlan muala an char ani ama ti ka hremi lova mase a thlalak ka hmu khan ama ti ka hret chi ani a thil ti tak hi hrelo maila odi ni chu ka ring chi lo mase thu ti kero ka hret chuang mi lova thu dik hria han zo tur po an nom chuang lem lo hetia a hmel en chuan mi kut tuara thi te po ang ka tia lo ni ta se hmel ma nei dawn a meni o ka tia ase mi ti buai vak chi ni hmel bok si lo ma kha ka khongai ro khop mai ka khongai ka lai tak zet ani a fa te po an rek lum hi ani thei mai ngem ka tia poi ka tin hetinga a ruang an char ngai mai hi amak ka ti ni zana a ruang an tlai var puya an zai dap dap lai te khan mun huna ka lo ngai thlaranga ase ma ti hi ka lo hremi alawa kain hri tan tira a soidan ka chuan anu pui ne na in then to a fa te pani anom puya au pa jok phai chu tlai rol to ating ka hria baka ke aina upa lova inkom rual tok chovel kan nia inkom rual tok chovel kan nia ai awangla hun mang chau ve don chia afa te chanchin le ain luat thar chanchin vel te ka soinu ma ti ve thei le kha nia ka khongai khop mai o mihring te hian kan hman lam hmun kan van hre lo thin tak em o chu wangin in ring ranga kanom hi angai tak zet ani nak tu ka ange lo thleng don kan hre si lo thlamuang takin cholang chu o thian pa